hetlai kon che hi amveng ani a an chei moi phian mai hei hetlai peng phei tak hi MLA pu ar laljir lian te in peng phei kha ani a chuan chhaklam pang tuna hi tlai bike kal chhouna khi tan chhouna khi bazar road chholam pang kha ni ti chuan he tlampang hi chitero tania khutai thlong zone chi hi amveng field kha ni chei moi phian mai hei rin ain color combination hi phone atang chuan dik lei theilowa phone atang hian lang moi vak lo zo ani zan in chu hal po velari dum reng mai ha tuna pokhan aria ra le lama son kami en chin bang tam pang khi so an chei velin pel po lang ama se tia ani chon azum phachi lo deu ni hi tại hian SBI ATM booth a awm bawk a khati chin kha ni phot ro se